Pathian hnaih hi a tha a ni. Ziaktu Sangte Ronald. Lalpa hi a tha a ni. Keini misualte thihna laka min rawn chhandam duh hi. Chhandam kan nih hrelo ang mai hian Kristian ram intihna ah hian sual rawng kan la bawl lui tlat si thin a. Pathian hlata kan awm hi chuan engah mah a tluan tak tak theih loh a nih hi. Ruk hmang pa hian kan hma a ngai der si lo. Min tihhlum a, min tihchhiat vek hi a tum a ni. Heti chung hian buma awmin reilo te nawmna kan hmaah rawn phovin chu lam chu kan um tlat zel a nih hi. Hengte hian chatuana hremna min la thlen thei a ni tih hre reng chung hian kan nawm duh luatah kan ngaihtuahna te hi min tih ngawn sak tlat hi a ni ber a. Thu taka kan harh tur hi kan inphalna hian sual hian min man bet fo va, min neih hlen hi a tum a ni. Sual buma kan awm lohna tur hian kan awm ang ang hian Lalpa i pan ang u. Ani chuan englai pawhin min nghak reng a ni si a. Amah pantute tumah a hnar ngai lo. Amaherawh chu tumah min ti lui ngai lo. Lalpa a kan awm tawh chuan sualna hian kan chungah thu a nei tawh lo. Keimahni zawk hian sual hi kan awn tlat avang hian kan chungah thuneihna a chang leh mai zawk thin. Lalpa hnaih hi engkimah a tha ber. He leia kan la awm chhung pawhin Lalpa ah chuan thlamuanna leh lawmna chu eng pawh tawk ila kan lo chang thei thin. Kan mamawh engkim pek min tiamtu hi a daw thei si lo. Hun lo la awm turah pawh chatuana nunna ah kan lut dawn a ni. Lalpa lawm zawng hi enge tiin nitin hian a duh zawng tiin i lo awm ang u. Lalpa hlata awm hian chhungril a lawm tak tak thei lo. Ruak hi a awm tlat a, chumi hnawh khah nan sual nawmna kan um a. Reilote nawmna min pe ve thei mah se, chu chuan chatuan thihna ah min hnuk lut dawn a ni. Lalpa koh hun hi kan nei ngei ngei dawn. A reh tlat hun kan thlen a, in van duai ni chuan ka nui ang a lo tih hi kan chan a lo ni hlauh ang e. Lalpa a awm hi a thlamuan thlak ber mai. Eng pawh tawkin eng pawh lo thleng se, nun pawh Krista thih pawh hlawkna a ni tawh si a. Pathian Thlarau Thianghlim chenchilhna kan chan theih nan a thu kan hriat rinnaah i lo awm ang u. Chumiah chuan he leiah pawh Lalpa thatna kan tem thei dawn a ni. Sual hlawkna hian rei a daih ngai miah loh hi. Sual kalsanin Krista Isuaah thil tha tiin i lo awm tawh zawk ang u. Psalm 73na, chang 27 leh 28. Ngai teh, nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a, a uire santu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimnaah ka hmang a. I hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan Lalpan malsawm cheu rawh se.